Simple English Mizo YouTube channel tang leh Facebook page tang vain chibai vek ule. Vawiinah pawh hian nitina kan hman tangkai ngei ngei thei tur sap tawng tha tak tak te chu kan zir ho dawn a, zawhna te kan zir dawn a tichuanin zawhna mai piah lamah kan zawhna a chhan dan tur pawh kha kan zir tel nghal dawn a ni. Chuvang chuan he video hi lo en chhuak la i inchhir lovang a hma aiin sap tawng i thiam ngei ngei dawn a ni. Awle. Kan zir chhunzawm hmain he ka YouTube channel hi Simple English Mizo YouTube channel hi i la subscribe hrih lo nih chuan khawngaih takin min lo subscribe sak la tih chuanin mamawh tur anga i hriat i thiante hnenah pawh khawngaih takin min lo share sak ve la tih chuanin he ka YouTube channel pawh hi lo hrilh hre ve tur chuan ka sawm tak se che a ni. Awle tunah chuan lo tan nghal ang aw. Pakhatna atanga palina thleng hi vawi thum theuh ka lo sawi chhuang a, vawi hnih ka sawina ka rualin lo sawi tum ve rawh awi hman em? What did you buy? What did you buy? What did you buy? Awmzia chu eng nge tih chuanin eng nge i lei a tihna a ni. Tichuanin umm hetiang hianin he zawhna hi i chhang thei a ni. I bought a piece of beef. I bought a piece of beef. I bought a piece of beef awmzia chu bawngsa bu khat ka lei tihna a ni. Tichuanin what did you buy yesterday at Feli's shop? What did you buy yesterday at Feli's shop? What did you buy yesterday at Feli's shop? Awmzia chu niminah khan Feli te dawrah eng nge i lei a tihna a ni. Tichuanin hetiang hianin he zawhna hi kan chhang thei a ni. I bought a bunch of bamboo shoots. I bought a bunch of bamboo shoots. I bought a bunch of bamboo shoots. Awmzia chu rawtuai tel khat ka lei tihna a ni. A thenah hi chuanin chheh khat ang pawh hianin rawtuai hi an zuar thin a, a thenah chuan tel khat ang hianin a tel hianin an zuar thin a ni. Kha chu eh keimahni sawi remchan danah khanin kan sawi thei a ni. Tichuan S H O T S ti lovin S H O O T S tih tur zawk a ni. Helai hi a spelling ka lo ziak sual anih hi. Awle tunah chuanin vawi khat theuh ka lo sawi chhuak leh dawn a ka rualin lo sawi rawh aw. What did you buy? What did you buy? Eng nge i lei a? Hei hi hei kan thian ten emaw kan nu leh pa ten emaw thil an lo lei tawh ta khami an lei tawh hnu kha eng nge an lei tih kan hriat duh avang kan zawhna khan kan hmang thei a ni tichuan hetiang hianin number pakhat ang khan mi min lo zawt a nih chuan hetiang hian kan chhang thei a ni I bought a piece of beef I bought a piece of beef chuanin what did you buy yesterday at Feli's shop. Niminah khan Feli dawrah eng nge i lei a? I bought a bunch of bamboo shoots. Rawtuai tel khat ka lei tihna a ni mai ni. Tunah chuanin Mizo phat hi ka lo sawi nga sap phat hi nangman lo sawi pur pur awi hman em? One two three go! Eng nge i lei a? Van sawi tha ve. Bawngsa buh khat ka lei. Sawi thal tuk. Niminah khan Feli dawrah eng nge i lei a? Very good. Rawtuai tel khat ka lei. Kan sawi tha ve. Hetah hianin number pahnihna hi I bought a piece of beef kan ti ta. A tlangpuitu chuan hei Hei keimahni veng velah hi chuanin buk hianin bawngsa te an zuar a hmun thenkhatah chuan kg pawh hian an zuar maithei a ni kg khat ka lei tia kan sawi duh anih chuan I bought a kg of beef tih mai tur a ni tiang khanin kg hnih anih chuan two kgs of beef tih mai tur a ni harsa lo tawh tunah pawh hian video hmai kan hmuh hi. Pakhat atanga palina thleng hi vawi thum theuh ka lo sawi chhuak leng a, vawi hnih ka sawina ka rualin lo sawi ve tum rawh aw. What do you buy for me? What do you buy for me? What do you buy for me? Awmzia chu ka tan eng nge i lei a tihna a ni. Tichuanin pahnihna, I buy a new phone for you. I buy a new phone for you. I buy a new phone for you awmzia chu i tan phone thar ka lei a tihna a ni. Tichuanin pathumna, Are you serious? Are you serious? Are you serious? Awmzia chu i ti tak tak maw? Tihna a ni. A hmel khan nui chunga a sawi ni chuanin a ti tak tak lo pawh ang mai thei a ni. Hetiang khanin are you serious? Tiin kan zawh thei a ni. Tichuanin why not? Here it is. Why not? Here it is. Why not? Here it is. Awmzia chu ngati nge ka ti tak tak lovang? Hai aw! Tihna a ni. Tichuanin pakhat atanga palian thleng hi vawi khat theuh lo sawi chhuak leh aw. Tichuanin ka rualin lo sawi tum ve rawh hman em. What do you do? Sorry, what do you buy for me? Ka tan eng nge lei a? I buy a new phone for you. I tan phone thar ka lei a. Are you serious? I ti tak tak maw? Why not? Here it is. Ngati nge ka tih tak tak lovang? Hei aw. Tihna a ni. Awle, tunah chuanin Mizo phat hi nangman keiman ka lo sawi nga, sap phat hi nangman lo sawi leh pur pur aw. Hman em? Ka tan i ngei leh a. Okay. I tan phone thar ka lei. Van sawi tha leh ve. I ti tak tak maw? Ngati nge ka tih tak tak lovang? Hei aw. Umm sawi tha lutuk. Tunah hianin pakhat atang palina thleng hi i lo thiam tawh ta. Tichuanin phone hmai hi lo en kur la tichuanin ka duh duh lo zawt ang che aw hman em pahnih chauh lo zawt ang che aw pakhat chauh ti liang hman em i ti tak tak em umm anih chuanin mawi i ti tak tak em tia zawhna kan siam dawn anih chuan sap tawng sawi chin teh mawi i ti tak tak em umm i sawi kha a dik nge dik lo tuna ka sawi tur nen hianin. Lo khai khin chhin teh. Mawi, are you serious? I sawi dik em? Aw, i sawi dik tih ka hria. I thiam lutuk turu hle mai. Tuna video hmai hmuh ang hianin pakhat atanga palihna hi vawi thum theuh ka lo sawi chhuak leng a, vawi hnih ka sawina ka rualin lo lo sawi ve rawh hman em? Do you like Kimi? Do you like Kimi? Do you like Kimi? Awmzia chu Kimi duh em tihna a ni. Kan thianpa pakhat ka hre chhuak mo thianah pawh tang ngun tawh khawp mai a ti ang a hei fiamthu ang reng a kan fiam thinah khanin umm hmeichhia kan hriat hriat awm ang ve deuh a kan hriat khi i duh em kan ti thin a ni khatiang sawina khan i thiante ilo ti ve thin anih chuan do you like intinga hming i thiante mawi anih chuan mawi tih khan ilo sawi ve mai tur a ni. a dik thlap dawn a ni. Tichuan pahnihna Nope, I don't like her tih tur a ni. Nope, I don't like her. Nope, I don't like her here a ni lo aw. I hi telh lo tur a ni. Tichuanin number pathumna Does Biakni like you? Does Biakni like you? Does Biakni like you? Awmzia chu Biakni in a duh che em tihna a ni. Tichuanin I'm not sure but she may like me I'm not sure but she may like me ka chiang lo ania mahse min duh mai thei tih a ni kan chiang loh chuan may hi kan hmang mai tur a ni awle tunah chuanin pakhatna atanga palina thleng hi vawi khat theuh ka lo sawi chhuak leh aw ka rualin lo sawi ve rawh aw hman em let's go do you like Kimi Kimi duh em? No, I don't like her. Ai, ka duh lo. Does Biakni like you? Biakni an duh che em? I'm not sure, but she may like me. Ka chiang lo, mahse min duh mai thei tihna a ni. Mai thei chu aw. Awle, tunah chuanin emm Mizo phat hi ka lo sawi nga, sap phat hi nangman lo sawi leh par par aw i hman em? Kimi duh em? Okay, tha lutuk. Ai ka duh lo. Biaknin a duh che em? Ka chiang lo, mahse min duh mai thei. Okay, tha lutuk. Awle, nih chuanin pakhatna hi hetiang hian kan zawh chhin ang che. Hming i duh em? Sap tang lo sawi chhin rawh le. Hming i duh em? Umm, a dik nge dik lo. Lo khai khin chhin teh i sawi nen khan do you like hming i tih mai tur a ni. Ka thiam tawh. Ni chuan ka chiang lo mahse min duh mai thei nih chuanin ah number palina hi sawi la dik leh thlap a ni mai. Awle i thiam tawh lutuk a ni. Tunah chuanin nula pawh hei nen hian i va bem thei tawh a ni tlangval nih chuanin tawh chuanin hmeichhia nih chuanin tlangval pawh tuna pakhat atang palina thleng hianin i va bem chawt mai thei a ni. I sawi tum zawng zawng chu sawi chhuak vek thei lo mah la, i sawi tum zawng zawng erawh chu an hrethiam vekin ka ring tawh a ni. Chuvang chuan hemi pakhat atang palina hi a tangkai dawn nia aw, i la hmang tangkai dawn a ni. Subtawng thiam duh nih chuan Simple English Mizo lo subscribe reng che. Awle, tuna video hmai hmuh ang hianin pakhat atang palina hi vawi thum theuh ka lo sawi chhuak leng a, tichuanin vawi hnih ka sawina ka rualin lo sawi tum ve rawh awi hman em. Mama kha a lo dam lo ta a, tichuan damdawi ei la a hriat si hetiang hianin a hnenah i sawi thei a ni. Mama, have you taken your medicine? Mama, have you taken your medicine? Mama, have you taken your medicine? Awmzia chu Mama, damdawi ei tawh em? tihna a ni. Tichuanin a la ei lo nih chuan hetiang hian a chhang ang che. No, I have not taken my medicine yet. Nope, I have not taken my medicine yet. Nope, I have not taken my medicine yet. Awmzia chu Ai, damdawi ka la ei rih lo tihna a ni. Tichuanin hetiang hianin umm amah i zawh thei a tichuanin mama pawh khanin a zawh theih che a ni. Where do you put my medicine? Where do you put my medicine? Where do you put my medicine? Awmzia chu khawiah nge damdawi i dah a tihna a ni. Khawiah nge ka damdawi i dah a tih te pawn kan sawi thei ang chu. Tichuanin hetiang hianin i chhang thei a ni. I put it on the drawer I put it on the drawer I put it on the drawer awmzia chu pawhdawh chungah ka dah tihna a ni pawhdawh chungah a chhungah a ni lo aw pawhdawh chhungah a nih chuan I put it on sorry in the drawer kan ti mai tur a ni pawhdawh chhungah a nih chuan aw awle. Tunah pakhat atanga palina hi vawi hnih theuh ka lo sawi chhuak leh a ka rualin lo sawi tum rawh aw hman em Mama have you taken your medicine Mama have you taken your medicine Nope I have not taken my medicine Nope I have not taken my medicine Where do you put my medicine Where do you put my medicine I put it on the drawer. I put it on the drawer. Okay, tha lutuk. Awle, tunah chuanin sap phat hi keiman ka lo sawi nga Mizo phat, sorry, Mizo phat hi keiman ka lo sawi nga sap phat hi nangmah lo sawi rawih hman em? Mama, have you taken your medicine? Sorry, Mama, damdawi ei tawh em? Mizo phat ka sawi a, sap phat lo sawi rawh le. Ok, ai damdawi ka la ei rih lo. Va sawi tha ve. Khawiah nge damdawi dah a? Ok, very good. Pawh dawh chungah ka dah. Umm sawi tha lutuk. Number pakhatna leh pathumna zawhna hi ka lo sawi nga pahnihna leh palihna a chhanna hi nangman lo sawi rawi hman em? Mama, have you taken your medicine? Number 2 sawi rawh le. Umm sawi tha lutuk. Where do you put my medicine? Umm sawi tha hle mai awle tunah chuanin ka duh duh pakhat atanga palina hi ka duh duh pakhatin kan zawt ang chiau hman em i mit han chhing teh umm i thiam ngang lo nih chuanin mit pahnih meng lovin mit sen han en chhin rawh aw hman em let's go khawiah nge. Ka damdawi dah a. Umm, han meng leh chin teh i sawi dik em? Where do you put my medicine tih tur i sawi dik em? I sawi dik anih chuanin comment na ah yes lo ti la tichuan i sawi mi kha where do you put my medicine kha lo ziak rawh aw. Awle, he sap tawng zirna video hi a tawp thleng a, i en chhuah avangin ka lawm tak zet a ni. Nang pawn i lawmin ka ring a ni. Aw hetiang hian sawi teh ang, sap tawng zirna video hi i en avangin i lawm e le sap tawng a hmain i thiam belh ngei ka ring a ni. He video hi lo en nawn thin la tichuanin tuna i hriatthiam si i sawi theih mai loh te kha he video ka sawi a practice ang aw khami vawi hnihna lo sawi ve rawh ang chi te Mizo phat ka lo sawi nga sap phat i lo sawi rawh ka ti a khatiang practice na hunah te khan i lo practice thin a nih chuanin a hma aiin hma i sawn ngei ngei dawn a ni tih hi ka hria a ni ka tiam ngam bawk che a ni awle video dangah kan hmu leh dawn nia bye bye.